tunrum video chuan saving dan le double arrow hair clipper siam dan antirang description a siam dan dang kan ta bokang tuna alain siam sa lawin kan ziat bang kal kong kha siam sa lawin kan ti bachina nge a cha de uyan siam hi ngai thina nagoro pause सकते हैं देखिए तन लग दूतरो बैक बैक सामान yang tu बैक tan tu den lu tu bang kan mit kha om tok kan ti ve han ba thai kep kep ta nilai beng kom chung ta hi an beng de na in kar lat chonin clip te khatan ta mai tai la kol sang te ko ngai lo ta kol sang chonin beng kha afal not lo na chuang moi lo thin tai chuan hi sam kui chan pan per ang vela me kha ni ta sir bo hi thuk deuh lo te khan kan ti me anga thuk deuh ti chuanin ram trâu le kha a cha tual thina suwain ram trâu le hara te kha an trâu le pon nge a vol ram trâu vol kha tam lo tan ron ar vun na kamo sam kan zia zo nu ram trâu le hi ram pong vol tep pa kha alang tlema suan abuk le mel kha an lo deuh tan chu ten hul chi te po hi an zo don chuanin zukri thlabela kan bek sam sei ve mel te khan om thei ni te kha mo ti zelanga kan hul chi te kha bek sam om deuh khan long ve don tan dum thlabe nga yanga chuan an thei chuan leng lai ki chu po hi a le zong han zel zel tai ra fai rei don ta ni hi trimmer te khanin a zia tu kong te kan siam thin kha ni tuna chuanin sial loin kan zet ve ni mor te te kan zet don tho bang khan kan velam te khan mang ve le zau thini la siu lo lama chuan kut lek te kha rem zok vel thin ta ding me ve man tiam te kha poi mo ve ta ni chuan le lam kan tan zo to a lai tak tur ve la kha tun banai phem lai tang kan tan khazarang khan le lam ma kan son phei kol chuk chho ve lam chuan le zone kan zia ta a le zone kan zia khan a fai ka chiang em ta ni sumi zo kan tru fai am nên bố lệ bị ôm xì là tốt cái double arrow anh uống thật thì đâu anh thế còn check xin này anh uống vài bể đâu anh thế xem nhẹ đâu mò riêng em này thì nó ta thì hút xem nhẹ đâu sang đây là check xin này này gần hông á hi tui ek te om ve thina ti ngai zonin oil te pek tha ta ngai ve sim ta man lo lai po hian la hian oil li pek ve thin tu nia spring te po khalo dik lo ve thei tho ta chuan
kan en china kulai a motor spring kumo focus pachi lo mi ne lai mi tu spring ko dik lo ba the ya ha po dik lo the ya mami an lok te kila khin ola hi gan la sonanga hi heta hian ai tight mấy ta á cho này hi lạc son thị bọc á hiện tại là dùng ba lần mấy ta họ chú chuan kukulai spring ku hi motor spring an ta á hay dùng lâu hi I think vibrate tu ber khan ta hi om dan khu dik lo ni tu na mo hi kan adjust chinong hi kan adjust sanga hi a le lam ne na in zone tur hian kan tia chuan kan test liang ti khan in zone vel ta a ma ka chon lang phak lo among a om ta a chuan hi kan pot chawa abi helam spring ne hen in ne zone chi vel ta don ta ni chu helam hi a soi ve thei tho boka a chu double chip nei tu ni la a le lam kan her loose le lok nga ti khan in zone vel tu la a spring ku bung thei bok ta a bung chuan thlang na om lawa chu ti hlau chu ni mai ve bok na zone vel a nem ta a chuan kan test liang hi mi man ve thei a film kun ve nga ya chuan on chinang a vibe a ri kha na ring ve or a ha hi a virem til enang ne ai lok lo wangin a me kha har ve thina ti khwana vir to nga ma se ala dik lo a chere ngo ta kha hela hi ta si hela a ta adik hai ta hela mo to kan mo se a che chu che to a ma se ala dik lo ta ni ko ai lu sa mem kan en le hi tai tem ti kan enanga tai ta ai po tai ta lem chu lo lus dewa hi a vibrate hi awat nai lu to ka hana khong mo beng cheng ring thin ta chuan hi ai mlat thei na tur chuan a spring hi kan nem hnunga eta hi a space kan có siam don ta ni chu mi kan nem nuanga kan on le sin khotang lai apta si poimo ta ni chu ei chuan era hi atai atu ek ve te ya oil kha pek ve bok tu ni oil khin le te le ma mi le ta hian hi oil hi hela hian ha hian te ma chin tun kon war ti po thaya er oi kana khan ati zam ve thin bok ta chuan te ka chuan adik tong a vir char char ku asam ka zoi to ta ni chumo khan vai be char chara kan off ma nga ha ilahi adjust thiam ngai be tai atok ka thiam ngai tan chumo
kami ring luai ka chu samtang le ngam vel atai kan asok nan nge motor te nung thadu lawa kan rep fok wa kan khatiang ta kan bang ta tu hian a vibrate ta nung reng ta sound po chuang ta chon ring lo to vel che kan helai si sayan a controller hian kan control tri na alu su tuk chon ei don lo ta chuan tai ta hemi tai chi ari hetia kilo ri chwa lo to vel si kan dikan don ta ni okay try xin lên đi mấy on là xin nào con xin đó ta hay gì agiar hi dik lo chuan ati ra po ha kan on kan aron ring vak thei tho ta ka kha chu helai hian adjust to mai tu ni tun ama chuan a ha vir thei lo ka kam poi pi ta mo chuan ti ka hai arain per khata helai hi adjust na kan to mai ta ni hei hi ring lo tok vel sia khan ka da tinh chân đi khoan những chỗ con ta này hay mi karen anh niệm te khan này mo khan tiền hay cần hết sang set chỉ na karen anh niệm các chọn hay là a vibration penatur kan hết sang chỉ ta karen san chọn tiền hay cần hết niệm le mấy ta chúng mình đầu tur cho nên hết tiếng ang double arrow còn mang ni chân stabilizer hi mang tai la quality tlawin aman anom pha thin khop mai stabilizer man thei chuan